The long trail to nowhere, ziak to Zane Grey. Bagdwena chu asakor buleta chunga chuangin Texas ramphai zol zau pui mai ruak hwai maya chuan atlan trak traka phai twal nin buk tak tak le sang tak tak cham duai mai te chu tlai ni tla tur chuan a chhun tle sur maya atlan pa chuan Bagdwena chuan ran tha nei ve hun tur te ngai to a nupui fanau ne yama ni in le lova khosak hun tur chu a thlir lokin aswang to aneu newa Bagdwena chu gunslinger ming thang tak fa pa ni a apa dwena chuan alung vera an ka hnu po in pistol voi ni a met puak manani an ti thin dwena ming chu shelo pon omlo afa pa Bagdwena la chu apa tluka phoi rang le silai ka thiamani a outlaw ni lain ranger captain Macmillan a chan chuaka angai dama ranger ala lut tani Aman lai nun outlaw ni lai ram palai le nga khohar taka wa vai lai tikha Bagdwena chuan a hrichuak waya chutia atlan trak lai chuan ral khata mei khuchiai chiai chu wa hmu a mi pa ngai mi chuan han hmu mai thei chi po ni lawa ma se mei khuk dan atang chuan a chem tu te chuan thingro takan tua tia hria a fin khur takin mei khuchuak lo thei ang berin an tua alani ti po Bagdwena chuan a hretla tani chulai vel chu command che ho omna po lani si lawa chutia film khur taka mei chem tu chu mi felan ni arin omlo dan keng ko tu te lakatlan chia bi ruan ni Bagdwena chuan a ring ngal maya chu wang tak chuan film khuranga ya a Winchester rifle chu phoya thlitle lo na lampang atang chuan a hel ta a thlitle na lampang atanga ave nai chuan uyemo sakoremo in ariman sia anga nei chem tu te chuan an lo mu masaka hlawani an mei chem na bul vela chuan santirian omaring dewa ma se chu tiang reng a hmu lawa wang le tu ma inan lo ti din lawa wang chuan ngam pale zwalin apan nai ta shet a mei chem tu te chu mi hlau om po ni se ngam pa taka po lo ril ruk tak zo ka wangin asakor chu leichar chunga chuan atlan pheitir ta trok a thingbuk hnuaya chuan mi pahnih hian lo dinga a upazok chu palian deuh mai thakhat chuang zet mul po zia to lo ti hriat reng mai hi ni a athuam hnu in bel chu a bal khak tiang hun maya adum su ta in thuam ania wangin a bal chu langwak lo zoka ma se bal chu bet khak to hle ni pistol pakhata paya lai phir angul tan bun hi a hum trut boka chu mun le muna chuan ral thuam hlau om beratling ani anau pangzok chu paria deu tleirol chuak lim hlol hi ni a lo nei tu te lukhum angchi par hlai hlep hlop hi khuma korwar le pol in polachial le ke korto deu mai thansan ti hriat reng hi a hatat maya abut bun chu liam lutuk hret thunga tu emo ama aya palian phei khoka bun sak ni ngei turani Dwena chu anui deu haka anau pangzok pistol chu a hmum thahler hlor hle thunga Dwena chuan a ril ru te chuan apa gunfighter ta ro chun ve ni ngei don so ati ril ru a malama akut phar chuakin asakor chu han pot dinga ta khan ding ro mi khwal ta muang chang in sakora tang khan lo chukang che palian le upazok chuan lo ti lunga Dwena chu in ring ngal phat maya asilai pahni kom chung loka chuan akut pahni chu zoi deu hiana phara ol sam takin chu mi te pahni chu aka phlum theyang ti a hria a pistol phoi chu achak zek maya ma se a thei to pina in sum ram boys lau thon su batch bell nam kani lawa boy ni siam tum kani heklo dui lang chuan ni ching khan in pahni hian ka phlum dai thei chewa sin atia a upazok chuan I thei po ni mai thei lo po ni mai thei bok a lo ti chura alai phir mor chuan leilama tin ta a Dwena chuan boy ni siam tura local kani love ti in Indian hovin rem ne entir na an ti thin ang chuan akut chu han phar chuaka chupiang chu outlaw ho chuan an hrethiam veka chu wangin outlaw pahnih te chu an omanuam ta dewa
a upa zawk chuan ani tak chu lo chukla meilum hi ron kil nai ve ta che sa le coffee kan neya ma se chini le changphut lampang kan nei tlat lo ani a lo tia doina chuan ke in ka nei alom San Antonio tangin man mo de vin karon chuaka ka thu soi chu in she thia mang chu mo ma se kong laka karon mu chop le mai ani a lo ti ve a Film khur taka chuknu in bak doina chuan asakor bullet chu chopet turina chwa a rifle le se dil bek tekenin nei chem na lam chu panta a changphut chuan biscuit an siama tuiti takin an pathum chuan an ei ho ta bor bora anau pang ber phei chuan engdang ma ngai twa lova khwa po hoi lo chuan ei mol mol maya Bagdoana chuan thian ko pui tur ka zong ani bera mi mit mua ka in lar ngam zen don lova chuti chung chuan engkong po a paisa tho chwa ve ka du ni a han ti a upa zok chuan idule kan ralin local vela ni mai alom kan pu in silai kap thiama mamo isilai ron tho ve theyang chumo alo tia Bagdoana chuan silai chu ka nei ve nge yalom ka zuyang cheu ka silai hi aroi man po kan la sia ang chu bakti in min ko mai ro atia a upa zok chuan ke hi bar ta kani helaya mi hi jack rabbit ki ta ni hi nui deuh sung chung hian a lo ti ve thwaya tlei rol chuan kani ve zia lo je ka ti chawani ka ming chu bar I leia thol lutuk thin ani a lo ti tan ta na Barta chuan nangpo enge moi ni chuan le sajupui ang mai ni tlan ang thau thawa sakor ei zat I ka chu ngai hno lut boka I benga thlepa I ang thiau phuawa sajupui jack rabbit ang ngot lom ni alo ti le ta jack chu thin urna samaya a mel te chu dur khai khaya mi swalan ni sia anin ka mai po chu hlau om takani ta chu wangin bak doana chuan in rola huni na sheta ming te chu ming ani maya sa zu pui pa te chu thade wasin sakor ai na tlan chak thei zo ka rul tor nei hlau om ber po a kheng hlum der ve thei thawa anui nan dua ti nan mangai boka adu huna swal theya ma se ma ni in rol lo na tura chuan in rol ngai lo a hwai seni na tura chel ema trek lai na den hlum ngot lo chuan tha mai har dewa sin ti in jack rabbit chu a han fak ta hlawma barda chuan khamo ming thadeu ka phwa che ni ri ngot chu kit chu tiang reng ka lo don chang lo sin a han ti kita chuan I soidan chu declare mai mi khwalta jack rabbit ti po chu lo chiat vak lo chu tungei ming kha a han ti bakdoana chuan bakti in min ko mai ro alo ti thuaya barda chuan iwa ve kit henglaya hian tu man ming zo turani lo gunslinger le ngal chu zop to ngai reng su ti in je ka chu khapa za deu hian jack rabbit ki ta chuan doana chu han mel pheya Thim hulok chuan meyan timita an muta ni puilaya ni boka puansin lovin korpo hlip lovin an mutop hlawma mutpa chuan jack rabbit kit ti ming chu bakdoana chuan han ngai twa chuak le anui deuh saka amu hil ve ta zinga chuan meyan chem khungam lova coffee thing dai diak le biscuit dai chun ei hawa an ei zo chuan an sakor chunga chuangin marlam panin luidung chun zo tangat ngata tlai lamdar li vela chuan buk pakhat hian hnuwa chuta chuan putar pakhat bal zet mai akhabe multe chu sada tuina luan nyai ngwai rim che zet mai hi lo oma aha te chu abal siu seu to a phei khok nor te ta tang chuan ke zung tang pakhat hi ron lor tat boka aral thuam nei chun chu man lai buffalo gan ang chi hi ni barda chu lo awa barda chuan all thang ti na lo ko let wata putar chuan jerian kongshil tur chewin min ti all command je draw luite kama bong ruala khal khoma arang thei ang berin va fin ro chuti lo chuan lo in la lawani mai ati barda chuan amun chu ka hria lom all thei hank engzat nge kal to atia all thang ka chuan engtin nge ka hria te lulang mun san atangin inin mukhom don ani si
putar ru roti non na tur whisky nei hial lo mo alo tia bar da chuan nei lo nei po ni la ke ma in ka in dai to ang atia doina chuan isilai mu khan thleng ta che whisky chu ka nei mai theia sin alo tia putar chuan hlim mel puzet mai hian ineyamo engzat ni ativata doina chuan engzat in ni thleng ngama alo tileta putar chuan lu thin pa in ka thleng lo mayang ka nei chun tak meu me wani to si a he silai hian khai khuap ral khata om po amita tak ka kap fu theia sin Shayan Indian nen kan ati man chawa whisky doina phor chuan athu soilai chu ti top ta chota doina chuan whisky tlem te la chun chu putar nena chuan peta a an pathum chuan marthlang lampani nan kal ta zela phaizol zau tak takan kal pela achang chuan tlang rama ten lut chawa korte dung te hi thui fe fe an zo a mun then khata chuan buffalo mu tor te po an lo la oma chun lai vela chuan phaizol mel ruk vel lai a zau chun zuk muta a chu phaizol kama chuan kham sang tak tak le lungpui khok rok lian pui pui hi atam em mai boka phaizola chuan wrestler ho chun lo in nga khoma bar ta chuan outlaw ho chu va bi masa a chuta an pathum chuan malaman pan ta zela outlaw ho chu chik de win bak doana chuan a en hlawma ama lo she tu ti an om hlau thong hle a ranger ani ti she tu an lo om phei chuan gunmen ho chuan an ka ron ngal mai don si a bar ta po chu in ring rengina oma kita ero chuan in rin na chang po she velo nui var chungin outlaw dang chu mel ral hloma thingbuk hnuaia chuan in pali hian zuk muta a chumi lampan chuan an kal zela tuna chuan bakdoina chuan anna pakhat na chu azo chu ni tamaye outlaw ho bong ral thlun khom na hmuna sheta si a ma se nakhir khan le hlau om tak zokin alo la ngak me kani sakoram thun thatan sakor zin le an puan thwa nei chun ten da felvek nu chuan outlaw pakhat chuan chauka a shwaya bongsa le bin kan te chun eita a changan eile nu chuan coffee tui takin kaman thwa thla a an choya tui boka jack rabbit kit phei chuan a ei hnem kher mai an khen ten silphai nu chuan pasang deu hang deu tak jacket tak ha boot lui zet bun mexican sombrero lukhum par hlai lup mai khum chuan ron bia a akhabe mul chu chiang kwang vak lo hian a meta ami chu zo te mit ang deu hian a engram maya bakdoina chuan chu pa chu mu vele chuan tunge nia she ngala ke hi jim den saraka ni a in ho tu pa ka ni a jeriling ka company om vek kan ni ti sia ang cheu mi thar lak lama chuan ka thu ber ria thiam lawa omem a han ti ngala tu mai nan lo chang lo tu ma zo na ka zot lova kan ruai top mai ani poisa ka pe cheu anga ka thu in oi thung tur ani ka thu oi lo chu ke man ka bi tu mang thu dang om le ma chuan ka thu hnuai ya chawin omang ati zuya Reivak lawan ngoi wang nu in jim den sarabok chuan chu shereng ro u lo ture ro chu voina dollar za thewin donganga chumi hnuwa chuan kan polin kan hmu ang kan in sem tlang to ang jeriling kan za som ni achanganga kein za som nga adang zong chu in vain a in za thewin in semang ti in an pathum chuan chibaya hanbuka Sulai ina son in lo tur chu valaro ule kitale barta nena chuan hanti a bakdoina chuan zui ve ngal mai hi atuma ma se den sara chuan lo chel ding chota ka she to thin lo chemo zoi deu sup hian ti a doina chuan jim kanin mukha thle mai alo ti a ni e tiro kumruk chuang zet chu kanin mutalawania chimlama ka chetla rengalom bak kanwaya thokini a engchin chiang e karin ngamang che ati a chu enge omzia jim bakdoina chuan lo ti leta ka shil theiri lawang che bora ka thiang hlim vak lawa nangni angarin ngam hi ka duani zon ina meilum ai lovin thim thama lo chuakla thil ka shilang che enge mo hle ka om chuan min ron zong ngala poisa chui hlo tam via wang jim den sara chuan ati a bakdoina chuan a lu lo boringota
Jim den sarakal nu chuan a thian te pahnih kalna lama chuan a phei ve ta a Jerry Ling ka chu in chunga chuan a lo thua Bartale kita hlo tur rangka chak poisa noi chu lo chiar me ka bakduana mu vele chuan a thil chiar lai chu chol san vata ngun em mai hian lo mela Jerry Ling ka chuan professional gunman Bartate ang chu hringal mai thina an mi thar chuan a mi tala le zual tlatani Rosler chief chu paliam deuh mai ani a duana nen chuan san lama chuan anin chen vela ma se duana ai chuan asa thafe zo kani sakor phei khok hi akwai char zo an ti hial thin renga a thuam no te chu San Antonio puan thui kut chua kani a mai chu fai taka zia fai ani boka akor ha ki ro chu fai te chiam lo thung amit menga en ringot po chuan sundong mi fing ver vek takani tia sha theyani hello hei tunge ni ta alo ti vuta bakti in min ko mai ro bakduana chuan ati a bak a ni kadule George po ka tiang che Henry Robert Lee ti te po in ka kowang che chu ma se tungei ni ka shecha kher mai kan mi chor gan nen dangi anglo riaw maya iming pum chu shiaila ka she thei che in ka ringani min shil do nim atita zut zuta baktia tok mai bakduana chuan net char hian ati a Jerry Ling ka chuan isilai pai kha iphoi rang viaw lo mo ti na han zot li a bakduana mel chu han en ringot po in nel om lo takani to a akut ding lam chu pistol kom chunga chuan han phara akut chunga ram huai chu ron thok tan ta ni idu chuan hriat dan chi khata omalom mister atita cheu maya atong zoi hle na in pindan chunga mi te chuan thu soi chon sheve kani Jerry Ling ka chuan in ka chu ril ru khau lo maya nui ke sum chung chuan akut pahni chu dokan chunga chuan ngata ngoi lok te ipoi soi tum kani lave bakti chuan kan ko wangche mi chhor tur kani a kami chhor tur te ne na buaina siam tura om kani lo hi alo ti ta thwai ya Dwana chuan sikhin khatlik nuwa chuan hlimhme la mu vele tamai boka pindan chunga om te chuan eng thol huai mai a hlo tur chu la a thian te pahni nen chuan po nan in zui chuak ta a kita chuan bakduana chu aza ina ngai sang zual sau maya Mr. tungei ni chia chu ka shelawa ma se shelo ma ila ka zot don chuang lo che kan ho tu pa khan hlau che ni kha lawang ina om lo na in a hlau che ti ka she mai dok holiday le garli bilate ang chi ni ka ring hia la sin ikianga om hi ka in chuangin kalom ngot mai ati zat maya bakduana chuan mani in chuang to kila thamai alo ti ringota karingam che lom kitana ti chuan bakduana chuan kita chu han en wanga outlaw zi ngai oma tu mai ring tak ngam turani lo mani ri ruman thiami zirwat turani ikalpui le inunga ding te chu ishe chiang hle turani atita a Jack Rabbit kita chuan karing thawang che Baggal Weston Gulf of Mexico piang kania mi pakhat in ka farnuwa deu so vela ka thin rimin ka plum ta a outlaw ka lo ni ve tamai ani hi ati a dwana chuan ka she thiam che lom kit atul ngangani te chuan ma se poi ka ti pui hle mai che ti in alu athinga kempa chuan outlaw ho chuan zu ten in hova adu tan chuan zu leitura om reng boka an hlim tlang dar hle a nitlak ma chuan ruayan thele a coffee le whisky no chan ve thewan dong boka zuan rui nu chuan borwa ka nuam chia to lawa miswal rual zu in khom ngangan ni a in swal le in ka omang ti po hlau om ta hle ani khwathim ta mo ti a chuan bakduana chuan meilum ai lai chu kalsana sakor thun khom na pia thing huna chuan a pheita a apia loka jim den sara loading reng chu wa mungal maya jim den sara chuan Mexican lukhum par lai kha khum to lova cowboy pa ngai lukhum par hi lo khum to zoka eni min shil du a jim ti in doina chuan a zot ngala den sara chuan man mo mata che helam dai mu che kalo in ring lova ma se kanin mu chu kalo ngot mai jeria pindan chunga in biak dan po kha kalo sia a
ani zia chu ka hril che po ngain ka ring lo a lo tia duana chuan panun rong ui kom le duam ani in ka ring a duam na in ati a zeu zeu bokin ka ring ani a lo ti ve a den sara chuan isoi dike i ring dik khop mai tuna tak hian thil a thak tak mai ti atuma kan putar raslar king kan ho tulu ber kan thluak thaber chu be atuma jeria hian a ne in ka ring lo chu wangin bak silaya me po ma in athi man em emang jeria le lam tang te chu nak tu zan tun ang hun vela chuan ching ni chole kan ni ang ati a chuti tutin mo bak duana chuan alo ti baba ani chuan ni e kan pu berin jeria ri ru hi shefia em ema athil tumpo hi she to ang engpia hriang nge ni phei chu min zot lola boina chwa ma nge hian in hnuk dok le turin ka ngen che ni ati a bak duana chuan ling ka le hote do turin ilam tang atan min du ni mo ati a anu thil ri ra ka hriat ve le chuan ama sa in kan hnunga om sokal son turin shil ro pistol ka chu angai lawang kanin mo tira tang khan derin jarin ka tin reng to che sin ituar nga mem ni ati ta a den sara chuan a lua bu ngowa a o han thiana duana hnunga outloading chu tol son ta a bak duana chuan jim lau thong du su ilama ka changange jariling ka le ho te chu ka ne sakang che ati ta a jim den sara chuan chuti ni si in enga tinge derin jaramin tina ti ina zota a bak duana chuan bak duana hin hung lama tanga ka mai mai chi ka ni lo ti hriat nan tiang khan ka tia lom keinin hriat chian le zwal nan ka tia ni ilama ka tanganga karon kalpui pati po kha ilam tanga chuan chiar tel ve nga lang che tuna chuan i thil hriat chu min hril la thil ti dan tur min hril ngal bokang che ati a darkar khat chung zet chu thing mun na chuan an ti du na muturin kem pan lut dun ta a Varjiana chuan outlaw ho chun tho vek to a jeriling kan chuminia an hna theba sim ang thlap chuan an phusano nova jeriling ka pol bik te chuan bong rwalan khal khoma chimthlang lampangan khal thla a chulaya chuan tlangkar kong zim te hi oma chuta chuan bong rwal chun khal lut don ani chulai kong thuiwak lawan zo nu chuan old man an ti mai an ho tu pa ber chu lo omanga a ho tinen bong rwal chun lo la chonga nga ta chuan bong rwal man chu jeriling ka hne na hlan bok don ani old man chuan in mu na tur mun bi ka siam ngai lova chumi ko nga chuan local ro u ti chau lo chuan thua thon ngai lo chu wang chuan ani anin mu na tur mun takan hriat ngai lo ni until ra mandan chu fel thlap mai ma se den sara chuan jeriling kale agan men chu apui bom don lo ani den sara hnuaya chuan duana bartale ki ta chiar telin mi som rwal vel zetan oma old man chu jeriling ka thil tu man hril lok vek to boka chu wangin jeriling ka thil ra man chu fel thlapin langma se a hlo tling don lawani den sara chuan jeriling ka thil ra man chu zom lovin bong rwal chu hnai tel tela old man a le ho te chu lingkarin lo na lam dai atangin an ron dok chuak zok zok maya lingka makti le thlaphang chuan a huai sen na zong zong som khomin a beita a agan men te chuan riflein old man a ho te chu an lo kap zot zota in do na chuan puang ta old man a gun men te chu au chel chul chungin an lo tlan tar para bong rwal chu an hnot dar ta a lingka le ho te chu an chil thlu phok phoka aladam om chuna te chuan den sara te om na lam chu an pan sang sanga den sara le ho te la chuan an lo ka pop pop mai si lingka le ho te chan chu cheta hle maya old man a gun men te le den sara gun men te inkara chuan an tlazit chu ni si a an sakol chunga tang chuan an tla phok phok mai ani duana chuan a silai chu la met puak mia lova jeriling ka ngat chu bituma du a jeriling ka chuan duana chu a hua ti a chiang sa a adam chungin bak duana chu tha tum don ani a hotel ka ti ming chia ta wangin a hlau om don hle ani
Lingkatlan chelai mu vele chuan bakduana chuan zui nga la vanduai thlak takin Jerry Lingka sakor chuan khwara dai swala akeruat liak ta hlau maya Jerry Lingka chuan atlak na a Winchester rifle chu thlawa ma se a revolver pahnih chu la pai ve ve a thovata a han vir kwal zoka Jackrabbit kita chuan a vahmu a charge ngal mai hi a han tuma Duana chuan kit lawin rol su khapa kha katani kha avati a mase Jackrabbit kita chuan bakduana auri chu shilawa bakduana chuan Jerry Lingka hna chuan fair fight ani anga achak zok chu to zui to lawa ti in han awa midang po chu aw pa ngala raslar dang te chuan a thusoi omzia chun shemaya inro du ti nani Lingka hne chuan tu ma ti boy lovina kal thei do na ho tu ran zong do na ni a pakhat zok chu thi anga atharin lam tluang an zo ho le do na ni Duana chuan hlo zia entir nan asakora tanga chuk chuan Lingka chu han hnung chon zoka chutianga in hnung chon chu hlo om lutukani a mel mapa chuan a kap zot thei do na ma se midang hnu lai nge ya hnung lama aka vai chuan Jerry Lingka chuan doi zep ni a hlo don ti a hai bik hau lo chu ba ka khothlang dan hnung lama tanga in ka oi lo ti chu a bo chiat chuan midang chuan an ka ron ve mai don ti a hriani bakduana chuan Jerry Lingka chu han ma chon ta sia maya raslar ho chuan an lo thlir thuap maya Lingka ne nan inkar chu yat som ruk vel lai ani a an la in hlat deuh hlekani Duana chuan muang changin a hmel mapa chu pan ta chata mi tha chak na hlirin a khat to a Lingka hi tha tru la ti tlata wangin tun ba ka hun rem chang hi atong le to kherin a ring lawa Lingka chu bakduana hmel ma chang ni lovin mi fel zong le meichhia te hmel ma ni si a alo en tu te chuan a kal mai mon ti nge yang ma se bakduana chuan ara na lai chu khwar nge ani alung om na ani ti a chuta pim khur devina pe nani akut chuan a pistol kom chu hla thau lova a mel mamit chu mit lamia lovina en ran ring boka ganmen te naw deuh chuan mel makutan en mai thei ma se bakduana chuan mel mamita tangin an che thun tur a hriat thei ti a hria a chuwangin a mel mapa mit hlir chu enani amit ming engtini mo adang lam zeu a om hun chuan a pistol chu don lo ti po hria a pistol chu don rengin an mit chu engtini mo tal adang lam zau thin Duana chuan hnai tela Lingka chaldara thlan fim lo chuak trak chu va mu theya malamaron pen chua tuma ma se a pen chuak thei lo ti po hri ngala Lingka chu amit menga tang ringot po in amanga angani ti a hri ngal bok chuta tak chuan ani Duana chuan a hmel ma chu a hne don ti a hriat tak ni a hne nge don ti a hriamai Duana chuan Lingka hmui chung lam in lip chaule a han then thu chu va mule a amita siai le suka chu vele Duana chuan ata pistola ro chun chu ve ngala a pistola tin rual chuan a han met puak thwai maya Lingka pistol phoi lai reng a mu man lo ma se a pistol po nu chia chuan Lingka pistol chu puak ve thwai maya adin na bullok vai vut chu adar chuai maya Duana silai mu chuan Lingka lung chu deng tlang zoka Lingka chu zoi hnoka tukhum lei vachor chuan atluta a bakduana chuan a pistol chu pai thale a asakor chu pan pheile ta a raslar ho chun aw chuak chel chula kita chuan lukhum vai chungin Duana chu va aw vaka asakor omna thlen ma chuan raslar ho chuan an ron bor lai to ni inro zonga rang beran mu a khothlang ram mi puiten dam chung chuan chumi tuma anin ro chu mi chuan an tu le fa te thlengin anin hril chhong zel don ani pakhat chuan akut chelai po ka hman lo reng akut zum chalina kok mai ni hialin ka hria ati lunga adang pakhat chuan Lingka kha phoi ran te lulngen ni pathum inro na a ka phlum lai po ka hmuto a ma se bakduana laka chuan naupang chesilai lem hum ang mai chawalo ni khale chan sa nei man reng hleinem aron ti chuak ve a jim den sara chuan lalpa le
bak indro ka hmu to azonga amoi berin ala ro pui ber kadomia lo aron ti chuak lol maya ishe thine lo tunge ni a ti in midang chuan jim den sara chun lo zot nak naka den sara chuan ngoi te u boys a soidu lo mai theyasin nangma nin zot ta che u alo ti a ke hi min shil thein ka ring mi pakhat chuan ron ti wata bakdoana bula chuan ron tol chuak pheya chupa chu thu nei thei takani ti chu doana chuan a oki atang chuan alo shemaya a han en chian chuan sakor chung chuang sut duma induang zai mai lukhum par dum khum wa mai hi mo a ko nga chuan ching deu la in pistol pakhat hi pai ve a chupa chu old man an ti chuan ni a ring ngal maya a mel landan le che zia tang po chuan ho tu ani ti a hriat thei mai bok amit ning chu porama asam chu tuak to a mai po chu zur lek lek to a I ming min shil photang a han ti a ka shilang che ti in doana chuan han mel kwal vela mi te chun lo ngoi thwap maya bakdoana kani hi atita a old man chuan karing reng ani ipa in khatiang chia khan mi ro puilai ka muto sin aka phlum nge nge a han tia angoi le wangwanga doanan engma soi ve lawa wang chuan a fali ni leng dun zok te ang komlok che ka du ni bak atile ta a ti chuan bakdoana le old man chu tlang pong te deu chi pa chuan an chho du na ta chuan an sakor an chua an sakor ten phai twal ni man pe mol mol lai chuan an ti ti dun ta mol mola an omna tang chuan an thangaras lar hovin bong tlan daran khal khom lai chun mutheya putara chuan iwangoi wangwang ve engei ngai to a ti na han zota a chang chuan kalunga leng ve thina lom mole bakdoana chuan ati maya old man chuan mi pa ngai chui ni hau lo mai ti ro bak min bum chu tun du lo la kadin hun ka sia a kani na ka she chiang boka Mr. Duan mi in le khabuan chiar ang mai hian ke hian mi thin lunga an thil ngai twa ka she theya sin thil pakhat chiat ka du a heta hian engei ti ve ringota ati a bakdoana chuan chan dan tur chu han ngai twa zoka chan swal pala hlau si angoi wangwanga old man bok chuan kan mi chorte zi ngai om ve chan hi chu ka sia a nang ang mi hring hi chu om huna om hle hle thei hek lo che u ma se chu aya thuk thuril tak hriat ka du a midang zom lovin enga tinge ling ka pol kher izoma linga lama tang lovin enga tinge min tran te tlat enga tinge ling ka ne na indro khai du kher min chan dan dan in thu a hrilang a han ti le a doana chuan old man chuan mi ta taka en sia maya zo nei siam thahnem kher mai kapu keipo indik takin ka changang che ka hlau wang che ni hau lovin ka mi zia ni wang zo kin dik takin ka changang che tongkam ni khatlekin chang tamai che ila nangma kan mu du wang chele ikianga tho ka du wanga local kani lingka karon zon chwa na chan chu ikianga hian a thok thin ti ka hriat wang ani a jim den saran min mel hriat thina thil om zia min shila alam tang turin min soma ka tang tarenga lingka khan atluk che in ka ring lova a hne che in ka ring hek lo atita a old man chu lo nui vur vura ani le lingka kha kata nim ni ka hlum ti ina zot le ta a bakdoana chuan ni chia love jerry lingka khan min hua a kumkhwa a laka inven reng ai chuan tha mai kha ka thlang ta ni chulawa nang lei ho ten min za na tur le min ngai san na tur ani boka sin ti ina changa aka hlum do na chan pakhat kita ven him na chu asoi tel du talova old man chuan phai ram chu clear vung vunga chuta doana hne na chuan I thu soi chu ka ring to ka tongka mi thiama ka hote engi moza tan thi ve a an ai o tur ka du do na nang le den saran midang te khu min zui du le du lo ron zot ula ka hote zinga itel ve chuan ka lom ngotang atita a kalome doana chuan lo ti ve vata anna pani na chu zo le ta ma se anu nung ber le har sa ber tur chu alama bak ta fo mai le old man le ho te chuan bong rwal chu thiam tak mai nan khal khom zung zunga bong rwal chu pol li zela an thena pol khat chu captain pakhatina ho zela
lom khat chu ma devin an chuaka darkar khat dan lek leka chuan an chuak ta thlia a akal nung ten phai twal ni man tlak cham lo nan kong shanan zo a ma se anin nga khom na tur chu thu mun vek thowa ganmen thlan chwa thal chuan hnungan ron dola Indian howe mo sheriff le ho te ni mo an ron zui chuan chumi te chuan an lo dang mai do na ni ron zui tu an om vai chuan khothlang lamagan fighter rura ber ten an lo lam bun cher mai do na ni chu Bagdana chuan gunfighter thlan chwa thal chu hova bong rwala khal ve lawa wang chuan vai vut bar tur po tlem deu ma se a thian te patni bartale ki ta te bula om thei ta lo thunga a thian te patni chuan dwana chu an chuang em a an tom ko ka hrai tu ani awang chuan anin du pha sot nge a dwana thian an ni thu chu an soi bang hlei thei lo ma se an ni patni chu bong rwal pol ni na a khan an tel ve da yani Jimden sara chuan pol thum na chu hrai boka ani hi chuan ama ma khwa that na tur ani don phot chuan dwana chu tan puya hnial hau lo bokang Old man a chuan gunfighter paruk ma a hrai puya an zinga chuan dwana chiar telin gunfighter pakwa la yan omani mi pakwa ba ka chuan palian deu mai pahni abik taka old man veng tuan om shan le a Cholkar khat chung chutlak lam panin an kal ngata ani riat na niya chuan chimlam hoin anin herle tangwa ngwa maya Ranger dwana chuan an omna chin chu she thei mang lawa an kal to na mun te chungun takina chin chhia zela reife an kal le nu chuan Santiago Mountain chu ral khata alang lur to maya outlaw ni lai khan chutlang chan chin chu lo she ve to thinani Putara chuan a kalna tur chu hai lo hle mai chimlaman pan hnu ni na a chuan dwana le rider dang pahni chu old man chuan a ko shanga chumi te pahni chu an voi khat kalna lo ni ve a old man chuan sakor pahni theu pakhat puak phur turin ron la ula nili tla tur cho keng bok ula min ron zui ro u kan lo vakal masadona midang chuan a hmun taka min ron phak ve mayang ati a Ti chuan putar chuan hna hruaya an pali chuan an kal masata a tlang lian pui pakhat hian lon chuaka chumi pia chuan tlang ram khok rok pui hi om khup maya lo mena an zinga mi pakhat chuan so tiang tlang ching chhia te chu bong rwal ne na han lon chi mi hau lawang tlang lon thang jim bridge jarate ang po in lon ngai nan she bi kin karing love atinwa anwa an ho tu pa chuan thil ti tur karwa man reng hi thei lawa om ngai lo ti ka shila cheu king tlang chunga khian kan lon don lawa kong tum pakhat keile Indian ho chawin kan sia ta oma permission gap ti in chu kong chu kan wa nge a theira nimshing le tui kan ngei hek lawang nak tu zinga chumi hmuna chuan kem kan sia manga chuta tang chuan min hrai tu turin kong tluanin min hrai to mai do na ni alo ti a tunge min hrai tu tur chu ti in mi pakhat chuan alo zot vata old man chuan nakinain la shedon tho boka ka hanshil ngal mayang cheu min hrai tu tur chu mei chia ni a nula za om takani nge chu wang chuan thil pakhat ka hanshil bel nga lang cheu tu ma in khoi tum su ang cheu alaka tongpo film khur le ang cheu kan kyanga om chungin tu ma in zu in o yani lo bokanga in le khaden le poisa khel po phalani lawang eile in turin pe anga za takin kapi ti inin ko turani ka thu zom lo chu keima nge in ka thatang atita a chunu chu wathiang lim om ve meichha te chu meichian ni mayalom pakhat chuan lo ti a apoi mo na ka shilang cheu min hrai tu tur chu in ti lung oi lova min kal san vai chuan nang ni le ke ni hi engtika ma helai rampil rila tang hian damin kan chuak hau lawang chuak thei po ni don ta te re ni la a thian ten dama kan chuan phal chuang lawang putara chuan lo ti mia maya Bagdwana chuan a thian te chu kuman che howem ni ti in alo zot ve vata ho tu pa chuan bungut chung hian apa che nen mole
mulukol aya nun rong rul tur nei aya hlau oman ni le ngal permission gap pela tangin min en thareng dona andu lo zonga kan om vai chuan min ei vek du mai dona chu chu sherengang che u ti in lo changa ti chuan ngoi rengin an kal le ta trak traka bagdwana chuan an hrai tu tur chu indian meichia ani lo vek po in indian housing a chetla ani aringa chunu chu captain macnelia le ranger ten an hriat lo hrai tu lo ni reng mai si a captain ten an hriat ve huna chuan makan ti ve ngotang chu hrai tu an nei thata wang chuan tu ma in bong rual bo zel na an hre thin lo ani si a permission gap vel chu mun nuam deuh mai hi ni a theira min le pangpar te vul chuk maya luikam sira te chuan phai twal hnim le thing mun a hring dup mai bokani zinga han har chuan an hrai tu chu doina chuan awa hmu a an pu nen chuan meilum a in an ti ti mol mola an hrai tu nula chuan doina chu hnung chhona jacket a ha a kekor tlona ha boka asam chu romol polina trona ading lam hnung dewa chuan apache putar tar deuh mai hi lo thutung at boka apache chuan koken buffalo ganan ti angchi silai hlui zet mai hi kenga doina chungin thluk deuh mai hi na lo ena chu indian putar chuan engi moni hi han soi supa nula chu le hoiwata amit ning chu poram maya sap nula dik tak mai hi lo ni a doina nen chuan an inmel zau chung rei lo te po chuan engi motak hi a omani ti hriat ngal mai good morning rider coffee han in ve ta che ti in nula chuan doina chu ron som ta ngala ni chung an nga nu chuan bong ral ma sapol chuan permission gap chuan ron thleng ve a rider ho chu ni khat chung an nga chola chumi nu chuan an chuak tan le ta dua a chung hun lai te chuan bagdwana chu huana I an try tu nu bula chuan a om renga putar khan anin hmu tir ni khan dwana chu ko sanga Duan, huanay bula hian eng tiklay po in omrengla. Apache hian veng thokhat ma se kan hotel ka himle zwalnan nang hian veng vetla tangche ti ina shilani. Duan chuan ni to an tum vai chuan keiman kabitum zelang alo ti a. Old man chuan veng thana sa angche nula chunga hian engi mohlek bo lo thleng se kan luvun chu apache ho kot lai tar moi turani mai ti hriala ama ven himnan chuan atulani phot chuan mi po ka phlum mai ro ka troi om zelang che ti ina fui sau sawani nula chuan group shan chu tlo kwal veka an bong khal lai te chu thataka enkol zel turina fui hlawma nungdama omin du chuan mani hna theu thatakin thok ula bong bawe mo thil dang bawe mo om chuan min hril vat ula pekir le in ni ang mani a thil rutu in zui vai ro chuan in tuaranga in dona in ti chuak mayang ti ina hrila rider pakhat chuan indian hote chu ka hlau mai hleinem alo ti chura huanai chuan I atwang ani lek chu ni mol le a takini chu tuna po hian an en thareng chewa an po in soi vai chuan theimu an dol ang main in hriat mai nan dol vekang cheu ati a rider chuan a chila han chak phara chu vele bakduana chuan nulai bia kini lukhum phok thinang che zoi deuh sap phiana han ti a o chu mem viau na in chu pa chuan jeriling ka kha she chuak zoka a lukhum chu phok tawata bakduana chuan khati tur khani ole ngai tharo u huanai thu soi zom lo chuan keile old man min bitumang keini min bitum ma in komanche ho bitumin chak hialang ti shero u atile ta a tu mai nan chang let ngam lo ti chuan an kal ho le ta dul dula Bartale ki tapo chu bagdwana kia nga chuan an kalve theita a an pathum chuan huanai chun veng renga zana po huanai kem siran mu ve thina chuna chuan apache putar poko chuan huanai chu zui reng thina zana ero chuan thim thama bi bo dai thin ma se huanai mutna tang chuan om hlangai chuang lo Indian pa chu pate deu toy deu mayani a alu shen na ne na te po in fit nga le in chi ni or chawani
Bagdwan na chuan kita hne na chuan he Indian pa hi atar to in ate na a chouchi chu ni hau lawania zuk chala hlum thak pe yanga chingne ka zen thei khopina finganga phai twal nim na khatlek phe na po bi ru se akia ngai thlen ma chuan I mu thei lo hialang asilai ken so silai tha ka thel thei lo hial khopa siam ulukani a mu phak chin to kami chongjong po kap thla theyang ti siala putar pui emo iti hi one man army ani ti sia ang che ti ina sila kita chu lo buringota dwana chuan kita chu khongai ril ru hle thin outlaw housing anau pangte atel ve tamai chu a khongai viau thina mundanga nun thara nung tur te po inati thina ma se kita chuan mi ka thata in khai hlum ti ringot chu ka du lawani thlan tur dang om hek lo bak nang ni nen hian ka din mun khir dan chu in ang reng thawalom alo ti mai thin Jack Rabbit kita chuan dwana chu ngai sang ema dwana ang ni chu chak hlia maya chu wang chuan dwana ril ru chu bo buai le zwalani wanai po chuan bak dwana thil ngai twa chu lo sia thiam pui ve viawa nikhat chu kita hi nau pang mai alani a heng housing atal tal thak tur chuan awi om dewani California rama ama she tuan om lawanga atwal tha pon she lawang California rama chuan kalse nun tharin nung se tha ang ative hiala dwana chuan makti deu tak hian California te she ve elo ti in alo zot wata huanai chuan sha a kum ingi moza chung chu California rama sikul ka kalalom poko hian sap tong min zirtir thei ringem ni bak tlang rama seilia ni momin ti emni o tlang rama ziak le chiaran zirve leinem revolver pon pai ngai leinem atia chuta bak kani na le heta hian enge kati min zo itumem ni min zo dori su engma soi thei kani lo che cham me vin ka intiam to sia ati zuya dwana chuan ka she thiamalom keipo mana engi mo thila chia ka cham ve to a huana engma min shil turin ka tidon lo che a ka tur hek lawang che nangma ni du huna min shil hun tur chu ka ngak pe yalom alo ti ve a chumi zan chuan putar chuan dwana chu fali na kova whisky a thi chua ka no kha chu dwana hne na chuan han pe a dwana chuan no chu la a whisky chu mei ala chuan le bo fai ta vek maya kapu dani siama nang chuan bo chema la kei chuan ka bo cheve thei lawang wanai om chungin whisky in oil lawiti kha a han ti zuya karing reng ani khatiai ngai kha kalo ring lok renga a tha e ti pa in old man a an ti mai chu nui hwa a ranger dwana tong ve hun chu han nga ka ma se dwana chu ngoi rengin a lo thua midangin an fia lai che in tong tam su ti kha she rengani kan thil ngai tua kan ril ru chung ril bera kan ve midangin ria kan tum lai chuan atlem thei ang bera tonga thaberani outlaw putar bok chuan kei ang thowa rok shat le miswal fing verve kini a silai chele ka atluk che an tamin ka ring lo tluk che po lo om ta se ilakan hin vak bik chuang lawang outlaw chu ni ve ti po ka sia a amai ro chu chungril taka danglam na bi ki nei ti ka shetla tani bagdwan ini na dik tak hi enge ni a han ti le a bagdwan chuan imi roi kania kapu alo tia putar thin o chu in sum sham ti a mel landa na tang chuan a hriat theia dwan bagdwan in thian chu ka dua ma se om ze nei lawa min chana min fiam kwal vel mai chuan engtin nge ni ta ang a han ti le a bagdwan a chuan tongkam khat to in a chang lo putar bok chuan nang ang rual ka ni lai chuan ramzau tak le sal zanga lai nei to kania sin nula la chu angowa hangin zantin a sang thal kum khat chung mut pui tur ka nei thin chutiang bok chuan om ve tumla nang ang hi chuan I thei ve lo na tur ka she hau lo ti in dwana chu han nel le rama bagdwana chuan ni po ka tum ve renga lom alo ti maya a tha e chutiang min chan chu ka lo ring reng ani ma se dwan min fiam mai tum to ngai su ang che min lui so lo la min phat san hek su ang che min buma min le thal tum su la
ka thluak hi thatok ti hriala min ring la ka thilrua man anga thilin ti chuan kan zawai tan thil thani don ani putar chuan atia duana chuan an ho tu pa mel kar chung chuan engi mo soi du bi ki nei ani lo mo alo ti zawa outlaw putar chuan neye nula indian ho lal nu huanai lampang ani angai na chia ama veng turin ka du chia amai ro chu ita ani lo ti hria ang che he nula hi ka ta ni mutpui lam ka ti lo ania ka kumina tlin ve to lo idole nin bukara po shwai zeu la poi ka ti hau lo ma se ka bong rwal shwai chuak tu turani ti sherengang che i thlem vai chuan i thi mai ba ka i luvun ka lipani mai thip fe in min mel lola jeriling ka angani a ka ni lo hi i hnung lama tanga kap tur che hian mi som ni rwal ka nei ti sherengla i coffee in tura tur tel thei ei siam ka nei bok ti hriang che duan min kal vai te trans khat ba ki nei hau lawang a han ti le chara duan a chuan lo ngoi lok te ka pu imirin ang hi chu ni ila tuna hian ka ma a hian nung dama thu tori om to lawang tuna po hian ka that thei reng che ni i bodyguard ho chuan tuna po hian thim thama tangin lai phirin min tin reng ti chu ka hai bi khlei nem ma se ka kut chela yan man hau lawanga mei ala i khabe mul kang lai le i thilai chawani an mu man don ni alo tia chuti chuan outlaw ho tu pa chuan alo ti bawa duana chuan imi chhor lai ka ni ka ti to a ma se ka hlau wang che ni hau lawania nang angin boy te ka nei ve ngai lova sipai pol khat po ka ho ve ngai hek lo amai ro chu imi chhor hi min ring hlel du su ang che ho tu pai ni chung chuan min hlau du su nung lama tangin ka kap ngai lawang che ati a putar chu ngoi wangwanga reinial chu mei al enin ngoi rengin an thu dun tatlok tloka chuta ho tu pa putar chuan mei zial pahnia phora pakhat chu duana pe a zuro mei zu khap chungchang chu ka soitel lo kha duan ka ho te ang hi ni tlat lo midang ai ni dang bi ka heng ho hi chu ui chaw le ran sakol ang chawan ni a ma se nang hi chu mi fing ril ru mang mi ni ti ka hriani ati a duana chuan nang po mi fing thuak mang mi ni ve thawalom alo ti a kan pahnih hian hlawtlin dan chu kan hreduna ma se ke anga thil ruwa man thiami ni ve lawang ka ho te hian midang zong a in hlo an hmu tha a bong rwal hral ngai zel na ka hria a tuma in min chui thei lo na turin hruai tu tha ka nei bokani putar chuan a ti a nula tel lo hian i kal thei lo em ni ti in duana chuan a zota putar chuan thei tho mai thei amai ro chu indian hovin min bei lo nan nula hi om ve ngai tlatani tin ka kalapiang hian kongshan kan zo zia kan kalna hnu kan zo le ngai lo hetiang ram chen chia a hian ma ni chuan ka bo mai ka ring ila she chom ve mayang ole Mr. Bakduan min thlop zel du do nem atia duana chuan du te reng mai nang ang thil ti thei thlop du lo tu chu mi a kan ni ringa tanga sin atia putar chuan alom ome min thlopin ka kai zaweng tu ni rengla apoi lo via wang ka hote tan hian thil phal tak kani a ho tu ini omanga in ro pui chong sang taki nei thua yang i thlan ko tlang a trap tur tu le fa te ine yanga i ro pui ema wangin bishop te hialin an tong trai sakang che nangin min mamo ang bok hian keipo in ka mamo che a chu wangin kanin thlop tlatani ang chu ole mutmu te po twa ve to ta che zing taka kan chuak tran don nia putar chuan ati a kol en tir chuan outlaw ho chuan an bong rwal chu an khal koi chuak le ngwa a bong le sakor pen ri te an ke in khak ri le an bu ri vel te chu beng cheng tham takani huanai le old man a Bakduan le gunslinger paruk chuan ma an hruai ta zar zara an hnunga chuan bong rwal le rider ho chuan vaivut khului lui chu an ron bar ta ni an kalman mo lova bong rwal chu chaw lova thataka mun thlen an tumani lau thon tura om lo boka man mo na tura om hek lo
phai zol cham doi emo an ti te chu lo ni hau lo maya korwam thuk tak tak le lungpui lian pui pui chu arukin alo omrep rup mayani bakduana chuan Mexico raman pando ni moti zeta ma se a han ngai tua chianin Mexico an panaring talova an omna tang chuan Mexico chu hnai lutuka an lu thlak mai chuan adik thein a ring lawani Captain McNally le Ranger ho shat theilo khopa an kal china wang chuan khoilai munemo ladeu le fian rial dewan panaring zoka Mexico a bong rwal khal lut thin ni se tun thleng a hriat lo na tura om tlat lo luikam pakhata hian an cholta a chuta chuan Indian rwal pol hnia in then chu kempa chuan an ron lut ve a chung ho chu apache le comanche ho an ni a old man le hwana hi chuan meilum ai pa in an lo bia a meyan zu hova tlaya chuan roi ro pui takin an the a vartiana chuan Indian ho chu mu tol pakhat man om to lo Jack Rabbit kita chuan avamak ang reng Indian ho hi an swal viawi mokalo tia sin a han tia Duana chuan an swala lom mani in khilai loka khian han kal chin te an lo that ngal mayang che ho tu pa ne nan in bia a bong le ei turan la ni kha ho tu pa hian chu tiang pe lo se damin kan om rei hau lawang a lo ti a kita chuan min lo ente bak a han tia rang fashion hian a pistol a phoya a han kaura pa rang min ti ve viau lo mo ni tin ka zir tlau tlawa ma po ka son viau to sin atia Duana chuan East Texas mi nang anganau pangtan chuan arang ani mayang chu ma se ala chiang kwang lo deu isira le malama mi pahni in ka ron don ta che sela khatiang kha chu tok lo reng reng khatiang ai da yarang kha nga yasin alo tia kita chu nur ngang maya entika nge thiam to kani ang ti ina han zota bakduana chuan entika ma thiam to kini mai ni thidai do na lom alo ti maya chuta ganmen tu emoi chawanga chumi hun chu i thi ni ani mayang phoiran le ka thiam ringa tani lo mi tha chak na hi ani zok ro tur le tur lawi ngai twa chungin khilar dik tak chuan ka thuda yang che ati zuya kita chu min hnuai rai maya a phei khok chuan tiau vut te chu thaya duana chuan chutia ka tonga wang chuan lungai mai su ganmen reng reng hian mi an ka phluman ka phluma atopa an ma ni aya phoi rangan tonga an top ni an thleng mai ani minit tam an mu hil ngai lova ka luman lawa wangin mun khata voi khat aya taman riak ngai heklo bangcha deuh hnung chon lo chuan an thungam ngai lova sapo chitil lovin an eya tuibol hlo ten ina vai vuthi anin boal na ni ringot maya kot khera an thi in tu ma in an uk sak du heklo chuwangin hunda nga kalla mishing nun dan pa nga in nungla ti chuan mi za om takini anga idam rei bokang atita dua kita chu han ngoi rau rawa chuta ani le nang hi gunsling gari ni thosia engatingi om that bik lo atita a duana chuan kala shilang che kit mishing hian in siam that nan chance khat kan nei thewa chu hun rem chang chu kan pum pel vai chuan hun dang lo thleng le ngai to lo mai theya sin atia chu bak chu duana chuan thil dang shila tum talo Jesus lang dung shu la chuan an bong rwal chuan khal dum duma ni ni nu chuan huanai chuan tlak lampani na hruai koi le a tlang sang deuh mai chu an pan ding ta a tlang chi patang chuan me khu signal aron khu chuak chu an mu a old man chuan om zia chu huana ia zot wata ani chuan lau thong su poko chipui apache hawan ni khi helai vela kan om thu le boina kan siam lo thu an thian dang ten vasilani khi alo ti a anu chuan doana chu afalin huanai chuan a bia a apache ho le komanche ho man lai in do dan te chu shila doana chuan an ham chan chi ni she hle mai itlaklum ve ve hle bokelo ti in alo zota huanai chuan tlaklum boke an zinga hian zalian takin ka om thei ve ve a min tina ngai lawang a chan chu an thuru ka soi chuak ngai lo tlatani tida yila bak ilau kalna lama nula emo nupu yemo ineyem fate nei lo mo atia
nei lo ti chavin bak duana chuan changa huanai chuan avamak ve heng ho nam zinga hi chuan anin nei ma thin hle sin I che si lova Indian nula te po in pasalan it nga tangche California rama po hankal chia mala nula ho chuan an bo boy ngai mayang che Texas ram nula ho hi an vamak ve a han ti le a duana chuan amak vakem ni areng reng thu in Texas ram chu ngai lo oma Texas ram leilungai ding ti hriala chutiang in tong mata che Texas mi ni ve thawalom alo tia huanai chuan ani le bak mangai nei to reng rengem mangai tu che I nei to thinem ti na zot le ta zela baka chuan nei to thine alo ti maya ani le chu chui la mangayem huanai chuan ti le a bak duana chuan mangai to lo mei chia min chel thei hi kala mulawani kumsom ni katlin main outlaw kani tana ni a mi zong zong in min zong huai huaya ui chau le ching hnia ang main lungke ka ka ra te kariak thina mitinin min ka hluman tuma chutiang mihring te chu tuin nge mangai thei reng rengang atia amangai tak tak tu che in ti in huanai chuan alo changa mit me yanin mu zau zawa an mit me nga tang chuan an ril ru chu hria thei ngal mai engdang ma soi zom lo chuan an kal ta zela reife nuan in biak le po chuan an hnalam pangan soi ta zoka tlang pakhatan lon chho don lai tak chuan an ma a Indian hoban lo om thup maya anin cheida na tang chuan komanche an ni ti duana chuan a shemaya huanai chuan makti mel deuh hian a han clear wanga han betur chuan ama in tlang panga chuan atlan chho ta trak traka ho tu pa chu duana sira chuan a ron chho ve ngala ngaklel takin huanai chun clear thap maya Darka hi vel che taral nu chuan huanai chu lungai mel pu deuh hian a lo kira old man chu ron be ngala kan tlai deuh don ani lo thei lovin in to phri angai don ni zana kan kem siam na a khan tuile phai twal ni ma om thaboka chuta chuan ni engemaw zat chu in lo ha chol ri anga yang aron tia putar chuan engati mo alo ti wata huanai chuan komanche hovinin kalzelan phaldon lawa wangin mole bung deuh ngat hian atia nangni ho nuai chimit thei tur hi englai po inan omreng ti hriala nuai chimi che upon chak hle ania kanhenan intiama wang chawin in him ram ram chawani hi ni zana kan riana ruama khan lo om ula in himani mayang kathu soi churing ula omna tur ka hrila che u chuan lo om ro u atia putar chuan thilom zia ka hre turani a han ti le a huanai chuan isha ta tul na engma omlo tlangka ra khian mi tu emo hmu tur ka neya nang lei ho te zong zong a ya poimo ngai twa tur ka neya ni rei lo te ka thang bo do na chumi chung chuan min lo ngak char char mai ro u min nga lo chuan khilai mi te khian an ei ma yang che u in the thia mem du thlan turin nei vak lo hle ani atia outlaw ho tu pa chuan I rei vak lawang chumo alo tia huanai chuan rei lawang tin poko ka hruai dona bakale jack rabbit ki ta po in min zui ro se bak jack rabbit ki ta chu va hruai te in mut puan le mamo tur ron pai ula changphut be khat coffee le chini po ron pai ro u ati zat zata ho tu pa chuan ngoi te ka ho te hi iteli ni mo itel lovini mo po ni se anwa chwa ka rem ti lo wak chuak turan ni chuan keima ka local ve turani alo tia huanai chuan kal tura ka ti chawan lo kalang ka kalna tura kan mamo don lo chea lo om mai mai la I ho te hi lo thunun mai ro bak kalvat ta che hun kan nga lawania ati chhum ta ngat ngat maya putar le huanai in hnial bab bab chu bak duana chuan kal santa a kitane nan ron kir le po chuan putar chu lo la phun bulbula ma se ti ngai na va ka she si lawa poko an huanai thomno ve la pei fel chuan an pali chuan an in zui chuak ta a korwam chun pela komanche in do mi ho lo nga thup na lam chu man mo takin an pan ta a putar le ho ten kir dua ve le chuan Indian ho chun bi bo le ta dua ka
hoa này chuan Indian hau kha kan ma mo hlei nem ka kal na tur chu ka hria lom ka kia ngain om chung chuan ma ni khum lai zo la mu hle hle ang tlukin in hi mani ati a doana chuan kan kal na tur le kan kal chan nim hril thei angem ti in fin khur deuh tak hian a han zo ta hoa này chuan thei te rem mai koman che ho khan ka hriat hlau em thin thu min ron shilani ka pa dam lova a thi ma nge yam huturin min ron ko bani hun kan nei tlem em a chu wangin arang thei ang bera ka ho nga ya putara te kha chuan min lo ngak mai ro se ati a chu po chu lo ni ta se enga ti nge ke le ki ta hi min try tel ve kher bak dwana chuan ati le ta a hoa này chuan kapa in mingau tu emo rin tlak deuh hruai tel turin min cha a nang hi ka ring ngam che a ka hruai mai che ni ati a ke min ring ngam chu lo ni ta po ni se ki ta ve thung hi engwanga hruai tel ve kher nge ni bak dwana chuan ati le a I khonga in siam thati tum zia ka hria a tun tum kan zin chwa ho na a hian atan hun rem chang po in hong mai thei sin hoa này chuan ati a ani mo ani le tu ngei pa chu ni a heng la ya hian enge in ti apa che in ni lova koman che in ni boxi lo duana chuan han ti le a hoa này chuan kala hril thei ri lawang che bak a huna chuan engma zep nei lovin ka hril fai ke lam che tuna chuan ala hun ri lawani tak taka in lam pan char charangai ringot mai ani hi mihring nun na der thon to hi chuan muang chang ti tia hun to ngai lo alo ti a vana chuan thingbuk hnuaia kem pan siama poko chuan thingrang rawa twal hlat anin hno kwar hnu chuan mutzayan rel ngala bakdena chu voi khata har zoka a han men chwa chuan wana I lungpui nge ngading ral khata tlang lang riai ruai lo thlir wang lai chu mu a amai mi ching le maya a han har le chuan jing khwa lo war tan der to a chonu lama chuan tlang pakhat hi an lon chhuaka an ma a chuan phai zol zaw lutuk mai moi em mai hian muta a bakdena chu mun sang zin kwal nem ve le to a ma se chulai mun pluka moi le ro pui chu la mungai hau lo phai ram chu cho tol lian pui ang mai hi ni a je rabbit ki ta phei chuan engma hre cham to lawa ang ho chung chuan chil khifar lek khopina thira amoi ti pia lam ram zong ani nge mai phai ram dil zaw pui mai ni zungin han chun ke sur mai te chu amoi le zwala nim sing no sing niang le par moi chu an vul chuk mai boka chungleng sawa te chuan chu ram moi na chu fakin sang thing le ra zai tin an lo vor bok nen khutami khu kan in ni khu ti in ral khata in var lian pui mai chu huanai chuan han kok wa a awa moi em vele bakdwana po chuan lo ti ve hiala huanai chuan a moi mai ba ka chen na run in nuam ani khu ho iman mo te ang uti in asakor chu khem kal le ta traka tlang chi patang chuan chukli ring phai zol chun zuk thleng da a kong pui zaw le nuam tak mai chu an zo a bakdwana chuan ipa hian enga ti nge helai hmuna om hi a thlan reng le ti in huanai chu han zo ta ani chuan ama nala shil mayang che hriat man mo vak du su alo tia darkar khatan tlan hnu chuan tui khwa za pui sira in nal tak ti chuan lo oma an omna hmuna tang chuan alang chiang hle to a mel chan ve leka inan hnai hnu chuan huanai chuan asakor chaw to tak chu tlan chak tir sawa ina chuan atlan lut ta ngala bakdwana chuan kit iman mo ve lawang khai kan thlen ma in apa ne na fa la in biak pon du mai theya sin alo tia muang chang in huanai te in chuan pan ta a hung chunga chuan poko te ne nan sakor chuan thlung tha a indian nu pakhat poko nu pui chun wa mu a poko chuan coffee le chini chu pe a kita chuan alo em renga apasal mu ain coffee le chi thluma mu so alom jok ma mai nania ka hriat ni atia bakdwana chuan nei chethen khathi chuan heti tlat thin an tia lom mihring kanin an lo em hi alo ti ve maya huanai chu lo tlan chuak le wata local rule kapa po chaw to hle na in aladama choin eizo a muang che u aron ti sok soka
bakduana chuan a chau viau to chuan choi ma po in humai ma ila aswal tampuin karing lo alo tia ma se hwanai chuan milave a hmu ma chewin choin eipuar phot turani chu ma po in a du'a zan in chu aladam chuakin karing sara in ral khatamin hmu vele khan eyalo siam dim diama ei ngal mai theiani e alo tia sitting room Julian pui mai fit som li la ya sei fit som ni zeta zawani a chumi chuan lut langa choina pindan zaw tak mai le nuam deuh maya chuan an lut pheya an pindan chung te chu New York mi hausa po in an nei lo thil tha le hlu chuan an chei moya hetiang hun fa la chutiang thil tha le moi hlu si te an han mu chuan bakduana te thian dun chuan makan ti top theilawa choi kham chuan bakduana te thian dun chun ti mol mola an thian nu huanai kha chu apa pindan lama lut pheile to a alo chwa le chuan local ro le tuna muang che u aron tia anin zui ta hlawma huanai pa mut na pindan kil khata chuan Indian putar tar deuh mai damdoi bur le thing zung le thing pil engi mo nok nuai mai hi lo thua chupa chu apache medicine nen damdoi lam thiamani khumlian pui sira cher pathum chu dwana te chuan an lua khata khumamu patar to deuh mai chuan Don Francisco Yashua Alvarez Luno O'Brien ina hian lo leng ro ukhai kaming chu in shelo po ni mai thei ka thi rwalin thei nil po ati man chawa huanai chuan kan thei nil lawang che ka pa kan shereng don che lom alo ti wata putar o chuan min thei nil ngal ula thazo kang hriat lak po kanilave ka chanchin ka hril du che wawanga ko che u kani a in hriat zo a ka ti ang ti ve lo turin le ka om dan ang ron en ton lo turin chia cham turin ka du che wani atia angoi vungvunga dwana chu chik devina han mela senor dwana tal hi chuan ka hming danga she phave in ka ring senor Captain Oberon ai shengayem Captain Diablo Oberon akani hi aha ishe thin mo an tilia in thup tum te ma se bakduana chuan makati zia chu thup zo hlalo atet la yami tini nan tri le an hlau thin alo hriat ve Captain Oberon chu ama amu chu lo ni reng mai si a Comanchero ho to pa minun rong le swal ber mai paturu lutuk chu tume shelo omte lulang mi swam mi rok le mi tha ching mi in hal mang swal chikim dai to ram sakol ang mai ram huai no te chu lo ni reng mai si a Captain Diablo Oberon chuan ani le lo ngai thla ula ka thon thu soi tur hingun takin lo ngai thla ro u ka thon thu soi tur hi lo ngai thla ang che u min hriat thiam du lova ka thil swal ti to awanga min ngai dam du lawani po in ka dem lova che u ur sun ze thiana han tia a man lai chanchin chu soi tan ta a pote u Spain ram Spain mi ro pui thla ka ni a ka thisen zam te hi thisen thiang limani hi engtia Mexico lut nge ka ni le ka te atangin mi swal ka ni a ka swal e mawangin Spain ram lal ber chuan Mexico rama min thon chuak taringota ka pa po in mi tuit la zoi in min thla liam nge ni Mexico ram bo ruak po chu katan chuan alum talua a chu wang chuan ka omrei thei ta chuang lawa duam na le lul na chuan mun tim mun tanga min nor liamin min zui renga reilo te nuwa Indian ho Mexican le American chen khat miswal ho chu ka khoma pol ka din ta a Texas Independence swal chung khan Mexico le America chu ka beiton ve a Texas ram le Mexico rama kalaka himan omlo ti thei hial khopin khwa te kan hala mi kan suama mi tam tak kan ka phluma khomai na kan nei ngai lo pathian ning soi chia in pathian chu an chia ka lo a le khathiam le thil hrezaw mi kani awangin Comanchero ho tu pa ka lo ni ta a Mexico, Peru, England le Spain na te le London na te thlengin en thatu ka nei veka khovel khopui sang sanga min hlau em mai ani
cái lệ ka hậu te chuan boy le bong sakor le silai le kan na mo zong zong chu niang nar takin kan nei renga tu ma kan ot ngai lo kan mi man te chu kan that zel thina tum khate ro chu nula mel thadeu mai hi ka zwa kanu puya ka nei lui ta a chu nu chu hwana nu hi ni a hwana ia nei hlim hlotin a thita si a nau sen chu indian ho nen kan enkol sei lian ta a a thi na chan po kha eng dang wang ma ni lo mihring sa a ei ve du lova thlai le hnim hring hi awai thina a lo cher tula a hri sel na in a thin ta lo ani kan tlan chet lai ei tur kan nei lawa wangin kan thian te sa chu kan ei mai thina ma se hwana inu kha na ei ve thei tlat lova tun hnuah hian ka khongai ta hle mai ma se eng ma so to chuang si lo hwana i lo sei len deuh hnu chuan California rama le khazir turin ka tir ta a chumi hnuwa ka chan chin chu senora te hmena hian nakinai la hril don ni hwana ati a ti chuan putar chuan a kut bor ru hi remoti mai tur chu ron phar chuaka hwanai lam chu hoin ka fanu min ngai dam ro midang ngai dam chu ka phu lo ka dil ngam hek lo amai ro chu nang tal hian min ngai dam tur ani a han ti le ram rama hwanai chuan ka pa ka ngai dam reng che lom a lo ti vata putar chuan min ngai dam lawang mangai na ra ni lovin ka swa lawang a lo ra chuaki ni a inu khan eng tiklai ma in min mangai lova ka mangai ngai hek lo ka ti sa chak na rik thak nan le kani ka zwa ni ole kei chu heta thi tur hi kani a ka thi hnuwa chuan mun tina kal ula ka chan chin hi puang darang cheu senor duan ka fanu hian a zui du che chuan hruaila mun danga om puyang cheu he in le bung rwa le sum zong zong hi hwanai hne na hian ka hlana eng ma lak ve tum lo ula chuti lo chu apache hovinan that mayang cheu atop bera chuan senor puithia min mu huna bia ula atong trai na ka mamo thu han shilang cheu o tharau thi to nu chatwa na ta na an chelo to nu pakhat tan hian atong trai na hlutak chu ron hlan ram ro se atia atho hoka amu hil zui ta a Indian medicine men chuan thil tui nang deuh hi putar moya chuan a han hnoya putar chuan a lo lia ka tlem te chu lema hwanai chu tap ta hlop maya dwana te chuan hnem ngai nan shelo kher mai Jack Rabbit ki ta chuan putar chan chin chu makati em maya bak kha putar khana soi zong zong kha ati tak takangem ati hiala bak dwana chuan ati tak takang mi thi tur hian do tan soi khat khopasin atia kita chuan awa han rap thak ngai vele atia bak dwana chuan kit silai paya outlaw inita a kha putar ang khaila ni ve do na chu chui du em ni atia du wang po ni lo mi ka that miau si alom kita chuan atia bak dwana chuan mai maya khoi khwang ye ti po hriat lo me pa po lang lova mi pakhat ma mi in vem na ni thata chu wang chuan Jesse James angi ni hninga thangta emoi in ti lo ateu lo mai I are mai mai outlaw tak tak ni idu chuan inu sa po ei turin in pei turani kan putar ang lek khan eng tiknia emo chuan ila om ve mayang Anni angte Billy Dakit te Jeff Harper te Jesse James ati ang reng te hi ka homotasin nangni ang nau pang hianin entona atlai luat ma inin hre chuak le silo thang thar te swal zir tir tuan ni awang hian ka hohlom ngatani ati ta dua reife chu meilum ai chuan ngoi rengin an thudun khiawa an han nu thlule lop thina hwanai chu mit sen u chungin ron chuaka achatta ni chin lok kha na tal vaka achele ta lo reng ani aron tia dena chu ding chuak wata hwanai chu pom chota afop ta a hwanai chuan dena om chu ngeng khopa amit tu ya sur zung maya an hnunga chuan kita chu mu hil bor mai boka atuk zing ni san fe hnu chuan zing chon ei hova putar captain Diablo ruang chu apache hovin hun fai dewa phum torin an la to a hwanai chuan pokona timiao mai sia an phum na mun chu keipo in ka shedon lawani
ami soi sak le tha to te thla ten a thlan omna an hria chuan a ru ro te hial an hai chuak le du ang ti an hlawani kata ni ro chuan helai ruam hi kapa in le lowani reng thowang thi to po ni se helai mun hi kapa thria ring na ni ro se atia duana chuan engei chanchin zel tur ni tang le engti ngei tum tak ber ti in a lo zota huanai chuan a engber nge moni don le Europe, New York le New Orleans sa te kapa in poisa tam deuh khola neya chuba ka helai vela hian ro phuma nei boka nakina pokona omna min shil mayang kadu huna kadu du na ka om mai do nani atia ani lo le kan raslar putar kha shwai zeli tu mem ti indwana chuana zot le a tun tum chia hi chu ka va shwai ange kapa in shwai tu ramin ti awanga shwai chau kani a tun tum bak chu ka shwai to ngai lawang huanai chuana ti a duana chuan koman che hovin an bong sammu nan chan don ti na ni mo atia an chan ai chuan du le koman che ho chuan shwai ve to thin che ni mai ol me na po ka shilang huanai chuan ti a duana chuan old me na hi tu nge mo ni chia le ti ina hanzo ta huanai chuan a ming chu Virgil Dawsona ni a in do ma New Orleans sa sundong thina ni pafing ver vek deuh mai sum le pai ngai na le nei thei dewani hi bak in thil hmu le hria te hi old man Dawsona hne na chuan soimia su ang cheu o atia kan soi hau lawang duana chuan atia huanai chuan alom om ngatang ma se boina in tok pal lawang mo atia tok pal mai thei Dawsona chuan min ring hlel nge yanga in nei na lom na na honeymoon na chuak mai mai angin kanin soi don nia nei chung hian duana chuan atia ni e atak tak ni zok se tiro kapan phum zo a atak takini chanti rang o huanai chuan atia amit men chu de sar maya duana chuan huanai ban chu wana an tak sa chung ril chu chak na chuan afan chuak chuai chuaya poko chu zi nga lo kir le a an pali chuan chi sauce range phai ram moi zet mai chu an chwa san le ta thia a tlai lama do son kem thleng thei turan ni a ma se zana chuan mun thana kem siama atuk zinga kem lu chun tum ta zoka chumi zan chuan bakduan le huanai chuan van chung si ar eng hnuaya chuan an thin lung kongka hongin mangai thu an in fa ta a zinga chuan zep omia lovin bakduan chuan outlaw ni lai le Texas Ranger azom dan te tuna hian outlaw lem changin outlaw ho ti chhia ta tumani ti thu te chu thil ta veka old man Dawsona le rider te chu man vek turan ni thu le huanai chu aman ve lo tur thua shil ta boka huanai chuan bak midangi anglo riawin ka hre thin reng asin tuna chuan ka hmangai na che hi nget le zwal sau sawang atia old man in alo ti dan tur suang tua chung chuan duana te pali chuan kem chun panta a Dawsona chuan duana le huanai chu tangruala ama bum tumin aring ngei dona inti boina po om thut mai thei si a duana tha chuan nula po chu dam tir bik lo a thadona nula tha si chuan apa chele ko man che hovinan ron be thut a hlaw nge bok dona chuwangin boina om don po ni se Indian horaman pel fel nuwa chawa chwarin om ral khatan la om lai chuan bar ta khan ron pan vata boss kan pu chu a lo chawani to mai agan men than pa bik mi paruk vela ko sanga engi motak chu thleng ngei don ni in ka hria aron ti zunga duana chuan karin angreng ani midanga I chi kina thik zel mai sia alo tia barta chuan boina chu chuak nge in karinga ma se kei chui lama ka tang tlatang jimden sarapo khana tran che ni in ka hria pim khur turin min shil rutlatani atile ta a duana chuan alom ome bar min thlop phop chuan iwan nei hle ang bakduana hian silai ka ka thei chung hi chuan lau thon turi nei lawang nakin hnu thlenga itana thaturani ang imit leibeng lo chireng la thuthara om phot chuan min shil vat don nia min pui tu chu ka pui let ve ang Indian ho hi kan lama an tangani ti in thu the dar la an thua ka buai ram mayang alo ti a
old man ale gan men chen khat te chuan bakdoi na te chu ke in an ron pana bakdoi na te chuan an lo pan ve nga la old man ale ho te din na pia loka chuan doi na chu chuka asakor chu poko ne na lan nga la in ka tu la ni po in akut king ni man thei chu tum ra na ni ari ro chu hwanai po chuan a lo she ve ni turani asakora tangin a zuang thla alaya dingin aba na va phara ngoiru thili soi felte ang u avati ta a hwanai din na ma chi a chuan thlale rul tur nei chi hlo om zet mai hi lo oma chu rul chu ding wai ya hwanai chu katum ta a chu vele dwana silai chu ri thwaya rulu in hwana ia chuk fu ma chia chuan kap mana rulu chu sombora phaitwal nim kara chuan vial ngwal tamaya hwanai hlau lutuk chu dang sop sopa atlutur chia chu dwana chuan vapom ding mana rider hote gunmen le midang lo thlir tu te chuan makan ti kher maya ka ho hian an ding ngoi thup maya gunslinger pakhat chuan pathian le kamit nge in mu po ni mai ila rin harsa ka ti kher mai mishing in rule mi chulai han ka khal chule atia jackrabbit ki ta chuan khatyang tluka kap thiam khachu tu man la om ngai lo alo tilang langa bakdoi na chuan a pistol chungoi rengin a pai thale a dosona hote chu gunslinger ni hlawma se tu ma in doi na chu chawan tum lo dosona chuan doi na lam chu hoya hole ani leiwa in bete ang atita a puan in pakhata chuan anin zui luta tlang panga tanga lo thlir tu comanche ho po chuan an lo mu ve a an feile silai lekin an ron au dura bakdwana chu salute an ron pe ni nilila yaliam nu chuan outlaw ho chuan an bong rwal chu phai zo lan khal lut thla a chuta chuan comanche hovin bong engi mozat le eitur silai mu tam to kan ron dila old man ina pek nu chuan comanche ho chun tlan bo le tadiaka anrual chuan hwanai le poko po chun kal ve nga la tuna chuan comanche raman pel to a anma ni inan kal to do nani hwanai chuan hre tak chungin dwana chu kalsana dwana chu tlan bo pui ve maya tan te soma ma se dwana chuan kana hi ka tho zo photanga ya in ina lo wa hola min lo nga kang che atia anin mangtha nu chuan hre tak chungin anin then tari a dosana chuan bakdwana chu ring hlel ti a chiang sa a ma se han tha ngal mai na chan tur engma she si lo chan tha tak om lova ka hlum chuan a hote laka tlatlum lowang ti hlau thong ve si ani bakdwana chuan kita chu bula kalti renga dosonan thil engi mozotin adop wak mayang ti a hlau thon wang ani atum dan chuan bongral leitu tele an leina hmuna hriat vele atlan bo nga langa ranger ho pun turina kal nga lang ama chawa outlaw ho be chu tum bik lo ni thuman kal le nu chuan bong leitu tur te chuan muta a papahni bodyguard pakhat ve shwayan ni a chumi te chu puan in chunga dosona nen chuan anin koma old man ho te chu puan in pona chuan an ding bial la ya bongral chu california thlenga khal tur la ni a adu chuan california po thlen ve theiani dosona chuan ho te chu texas rampel ma chuan hlo pe du tlat lova apek chuan salon ma saberan lu tanga anzuru yan tong tam palang ti hlawani a ho te chuan hlo lak ngal chu an du si kan hlo ania min pe turani kan poisa ni a kan poisa chu min pe ngal ro ti inan aw zui tamai si den sara chuan thil omzia shil fia han tuma ma se tu mai na thu soi chun uk sak du lo dosona bodyguard bik te chu puan in pona chuan anin tlar thata chu wang chuan midang chuan an hnai wak ngam lawa dosona chu lo chuaka ole kanin ti nat ma in thili soi fel te ang u pia de wa son wa om ula tha ang tu emo in ai o ron ti ro u avati a mi pakhat chuan bakdwana kan ron ti rang asilai hnial ne mi alawang alo ti lo lawa kita chuan bakdwana hne na chuan inung lam veng thareng ro o alo ti sapa bakdwana chungoi rengin puan in pan chuan kalta a
old man na le bodyguard te chu bagdwa na veilama chuan an dinga pakhat chuan lai phira kenga ading lam fit som thum vel hla a chuan bong lei tu dong kana milara le an gan men pahni te chu an ding ranga milara gan men pek chuan pumilar he pa hi ka hmuto tlatin ka sia a han tia dwana chu in ring ta au maya che ta chak zek zek tamai ma se milara chuan mu poi hmuto ma na rul ka phlum tu kha nian tia lom alo tia toma chuan ai ka hmuto thina lom mia ka phlum lai ka hmuto ngatani boss ka she chuak ta e ranger toisa hero ka phlum tu kha ni aron ti chuak ta a atong she phak chin chu an khong ot hlawma old man a chuan ranger a that ro u boys kap ngal ro u atita tuar maya dwana po chu in ngai tua chiang man lovina cheta phuta old man ale a personal bodyguard te chu gunman an ni lova milara shwai te ero chuan ni thung chu mi te pahni chu aka hlum phota ngai do nani chumi zo a do so na le lai phir keng chu abitum le do nani a pistol pahni chu puak rual thoya toma chuan a pistol chu phoi ve man lo mukhat po chu twar lovin atluk ngal top maya pakhat chu dwana chuan muni inaka phlule a bong lei tu te pahni chuan an ban an phar ta ngala dwana chuan a mit sirin lai phir keng tu che zau chu va hmu a vir zoka ma se ka atum lai tak chuan a hnung lama ron ri thwaya lai phir keng tu chu let hlol maya Jack Rabbit kita chuan pistol .45 chu a mor khuram ram hian alo huma dosona chuan a kor ipdea the ranger chu phora han tuma ma se atang pal hlau maya dwanan aka maya hlau sia wang chuan ranglu tukina bana phar ve ta zoka old man a gunman hotele raslar dang te chu an din na hlat dewa wangin an po in ranger ati twari po chun she phavelova an hlo tur chung changa in ka pe mon lo ti mai peka dwana chu alom ril ru hle ani bagdwana chuan dosona le bong lei tu te hne na chuan in au chwa vai chuan in thi ani mai kit lo veng ro a han ti a gunman le raslar dang te din na lam hoi chuan ring deuh hian boys in hlo tur chu vala to ro ule a han ti zuya chu vele gunman le raslar ho somli rual vel chuan puan in chun bo cherok roka a chunga poisa chun in chu tamum mum maya bagdwana le Jack Rabbit kita chuan an mi man pathum te chuan shwaya an buai nuak hlan chuan huanai omna laman panta a ma se an kal thui ma in huanai le Indian ho chuan an lo hmuaka huanai chuan bagdwana khoyan tum ta kin ti in komanje ho chu alo la cham ban pui hi lo ni a engtik lai po adwana pui in pe rengin alo bi ruani bagdwana chuan hemi te pathum hi chu Texas da na sheman ni ang Captain McNellian thila sheve anga tun china chuan bong ru ho an wang deuh to ang atia Jack Rabbit kita chuan ke hi enge ka chan chin ve tur ti in alo zot wata dwana chuan ngai damini ang kan ho tu pa ka bia anga I chung chang chu fel vek mayang ti chuan midang ang bokin nun thari ni nung to don nia alo tia ita chu nui ke var maya a that na sat chu enga tingei ni na hi mana khan min shil lo atia dwana chuan patlini tlin le tlin lo ka en china ni kha mishing hian ma ni ril ru siam kan thiam turani a kanun nai ron chana wang khan mi fel le thai ni ti ka sheta ni atia wanai nen chuan man shwaya chak deuh le phur tak chuan phai ruam moi le nuam tak mai chu panin an tlan ho le ta trak traka chutia him takan kal lai chuan cowboy ho ke kami intive thiau te khan thilom zia kan lo wa shelo em kha pa khamin ara na ni lo kha tunge niang le khatia ma fing le ro thap kha chu minara na ni lo top mai le khonge pil bo man chu le an ti nak hlawma il khata pasang ve tak chuan kha pa kha lom outlaw ro pui le fing swal thiam bera an soi ma se mi thapa ngai te chu an chau ve shim shimani lo chuan that ngai lo an ti chu ami zia chu ke ai she chiang in om khel lo mai theye
tuna chuan dan kin ko tu mi thato pani a kita po kha hruai chua tuma a hlo tling le nge yang atia a thian te ho chuan an hlau ta hle a bakdoan chuan film khurti hriat tak hian khwa chuana a hoi kwal vala wanai chuan a chet dan zong zong chu lo en kara thilom dan te chu ngai tua neu newa bakdoan chu a hmangai deuh ni ina in ria a duan hne na chuan hei thilom dan han chu tin keini dan pon mi te hi engtin nge min en kol zel don ati ta phong maya duan chuan kita hi ka ho nanga nang hi chu hi du ve tak tak ani chuan kabula om renga tan kalo ti che a ma se nui deuh sak hian a han ti a wanai lom lutuk chuan soile turat la cham tatlata bakduan chu pom chot maya muang ban char hian alom ong ngatang chu atia hlim takinan